Awle, a hmasa in thlirtu te ka lo lawm leh vek chu a, tu tumah chuanin hei news rap thlak tak mai hriat tur a rawn awm leh tlat mai a Mizoram chhunga thleng a ni a, Mizoram chhunga thleng a nih mai piah lamah khan Aizawl khawpui chhunga veng pakhata thil thleng a ni leh bawk a ni. Tu tih hriat loh te khanin mi vawk vulh lai kha a ke pathum an tan sak pawp mai a, a sual thlak khawp mai a hei hi thuneitute pawn an zawng mek a, hetiang anga ah mi nun rawng kan tih ang chi hi ah hriat tur hian la awm viau lo a an chet dan hi a rap thlak viau a ni engpawh ni se thil thlen dan kan chhiar chho ang mi vawk vulh lai ke tan sak July ni 23 sang ni 25 Maubawk veng Aizawl a mi vawk vulh lai pakhat chu tu tih hriat loh ten a ke pathum an tan sak zalen thu dawn danin mi tu tih hriat loh ten vawk an khawih hun hi. Kar hmasa zirtawp ni kha niin an vawk vulh lai la lak hran a rual loh thla khat leh a chan ve vela upa chu a ke hnung pahnih leh a ke hma lam pakhat an tan sak a, a neitu ten an hmuh chuan vawk hi a lo thi tawh a ni. He thil titu hi hriat an la ni lo a, vawk neitu te chuan han rinhlelh mai tur pawh hriat an nei lo tih an sawi a rawn ti a, a rapthlak khawp mai a hei kan en angin a vawk pawh hi a la ah naupang khawp mai a maw hetiang anga lak hran rual pawh la ni lo a khatiang anga an han tan duh a maw a ke pathum an han tan sak duh ringawt pawh hi mihring nge an nih ramhuai pawh kha a rin hriat kha an har viau a ni hetiang anga nun rawng maw nun rawng kan tih pawh hianin a sawi fiah zo lo tih ila kan sawi dik zawkin a rinawm a ran chungah leh nghal hetiang anga ah a ke an han tan sak a a na tuar te maw khatiang. At hun tawn tur te han suang tuah phei kha chuanin ah suang tuah ngam chi pawh a ni lo hial a ni. Mizoram chhungah hian chhiatna rapthlak pui pui ah a thleng tam tawh khawp mai a tual thah kan tih te ah a tam em em mai a ni kan sawi seng lo a ni. Tikhan mihring sualna a pung zel a ti hian ran chungah te pawh hianin an tuan duh tawh a ni a. Hetiang ang khawp a ah nun rawng a che duh te hi chhui chhuah vat an chak awm ngawih ngawih mai a ni. Comment thenkhatah pawh hian an thinrim khawp mai a Zoram mipui tam tak ah an thinrim dan hi an puak darh lo chauh a ni. Ran chunga nun rawng tak te hi an hmui ngil duh lo khawp a nia, hre chhuak lo mah se a titu te hi an dam chhung la la in an tuar ngei ang tiin a rawn sawi a, a dik khawp mai a hei hi ran chunga maw nun rawng taka an che nih chuan Pathian hian inphuba hi a la dawn a ni tih hi a chiang reng mai a chuvang chuan tute nge an nih reilo te ah hian kan chhui chhuak turah pawh ngai ta ila an tenawm ngawih ngawih mai a ni a vulh tute ni khua lo ah kei chuan ka ngai rawn ti ve leh tlat a hetia vawk ke an tan sak lai hian a thawm ri va te chu an hre reng awm si a vawk hi in bul hnaia dah an ni tlangpui thin a hla tak ram hnuaiah an dah a nih chuan thu hran a ni tiin a rawn sawi chhuak a hei pawh hi nia a dik thei tho mai a an in bul lawkah awm a nih chuan a zan lai pawh ni se maw eng hun pawh ni se la thenawm khawveng te emaw khatiang khan an a tuar thawm kha chu hre tur an ni amaherawh chu an in bulah dah lo khan farm emaw eng nge an ram ah an huan ah te maw khanin an lo dah nge chu kan va hriatpui lem lo a a rapthlak khawp mai a he thil thlengah hian ah tunge maw puh tur ber maw. Entir nan ah chumi khami chu ah rinhlelh a kai riau mai han tih tur ang chi pawh kha a vawk neitu te pawh hianin an la hre miah lo a chuvang chuan an phek zawn deuh tawp ni te pawn a lang a ni. Khami he pawi khawihtu hi an zawng ah an phek zawn deuh tawp ni te pawn a lang a helaiah hianin a ṭe nasa awm hle si a an vawk in a fian rial viau nge ni dawn le a ke pathum lai tan theih chu thawm hriat phak a ni lo em mi tiin. a rawn tawng chhuak a hei hi zawhna lian tak a ni a amaherawh chu ah khatiang kha ni che chu chiang zawkin a rawn tarlang tur a pawh ngai ta ila thenkhat ve thung chuanin a puiin a ei sak a ni ang tih ang chi te a awm a kha kha ni se a neitute hianin tan sak a ni tiin an rawn sawi kher kha a rinawm lo bawk a ni chuvang chuan a puiin a ei sak kha chu a rinawm lo va maw tan sak ngei a ni tih kha chu a chiang kalh kalh viau a ni chuvang chuanin. Ah a ke pathum an tan sak a tikhan a nat dan tur te maw tikhan a nunna hial pawh a chan phah a ni a chu chu engtiang a na nge a ni ang tih kha chu a mihring pangai chuan kan suang tuah thiam vek pawh a rinawm a mihring ah ngat phei chuanin hei hliam pilh hlek kan neih pawn na kan tia kan rum kan rum thin a ni. Khatiang hliam satliah pawh a ni lo ah rapthlak khawp mai a. Ah Mizoramah hian suahsualna hi a va han buru sawt em maw kan fimkhur te pawh ngai viau a ni. Helaiah hianin a rawn sawi a an thlah te ah a thleng duh chawk a nia hetiang thil tha lo ti duh mi hi chu tiin Griezmann fan ah hian a rawn sawi chhuak a hei hi a dik ka ti khawp mai a maw ran chunga nun rawng taka che kan tih ang chi te heng ang chi hi chu anmahni chungah a nih loh pawn an thlah te an tu te kan tih ah khanin a lang duh viau a ni. Tuna rawn sawi ang hian a thleng ngei tura pawh ngai ta ila maw hetiang anga mi ran vulh ah mi ina beiseina sang tak nei chungin neih thinglung khawng tak meuh khanin an an man ve rawi a khatiang pawh lo a sua sam sak duh tu kha chu hmeichhia pawh ni rawh se maw mipa pawh ni rawh se tu pawh ni rawh se a hremna kha a na viau dawn a ni tih kha ah an lo hriat hrim hrim atan pawh kan sawi lang duh a chuan a hnuaiah hian talh atana vulh pawh ni se. Hetiang hi chu a nun rawn thlak deuh mah mah a ni, tiin Lalngaihawma chawng thu hian a rawn sawi chhuak bawk a. A dik khawp mai a, Mizoram chhungah hian nichin a kan tih ang khan suahsualna kan tih te hei thil tha lo hrang hrang tam tak hi a awm a ni. Hei kan hriat tlanglawnah pawh damdawi avanga buaina siam ruihsual avanga buaina siam kan tih te, khawlaia vak vak kan tih te, mi ina an hlauh kan tih hei naupang tam takina an thlamuan loh phahna ang chi te tam tak an awm a ni. Khatik mai piah lamah tual thah kan tih te, maw mi thil lak mai ruk mai ang chi te, khatiang a nih loh pawn eng nge hetah tam tak a awm a ni. Khatiang ang a langsar bik ang kha a kan hre hlei hlui a tun laiah phei chuanin hriat tur hi tam tak a awm a. Amaherawhchu chu khatiang ni lem lo tuna mi maw pawi sawi lo awm mai mai a ran vulh te hetianga suasam chak khawngaihna leh leinatna pawh nei lo te a rawn chhuak chho tan te pawn a lang a heng te pawh hi mipui te hemi kan video lo en tu te pawh kha kan fimkhur phah nan maw hman tum hram hram turin kan in ngen a a bik takin mahni in hnaiah entir nan kawmthlang mai emaw kan in sir maiah te vawk kan vulh a ran kan vulh lem lo a hmun hla zawk huan hla zawk ah te kan vulh a nih ngat phei chuan ah theih hram chuanin fimkhur zual kha maw a pawimawh dawn a ni tih hi tun thil thleng atang hianin a chiang tek tek viau a ni chuvang chuan a tun hmaa Mizoram chhunga Kristian rama thleng thei maw thleng tur pawh kan suang tuah ngam loh kha tunah chuanin nitin kar tin deuh thaw hian thil mak pui pui hi hmuh tur hi a awm thlup tawh mai a ni chuvang chuan kan fimkhur hi ngai khawp mai a Kristian ram a ni e kan tia a dik reng a amaherawh chu thil rapthlak pui pui. Ah a tam em em tawh mai a ni. Engpawh ni se chhiat tawk te maw a vawk nei tu te an khawngaih thlak khawp mai a neih ah u chuak a maw khatianga neih chung liam a han lei kha a ni bik dawn lo a ni tih kha ching reng a ni tunlaiah vawk man phei chu a to tawh ropui si a chuvang chuan ah Pathianin a let tam takin malsawmna in vur zel rawh se tih kha kan dilpui tak zet a he thil titu misual maw A ke pathum tan saktute hi tute nge an nih? Thuneitute hianin a rang thei ang berin a chhui chhuak vat vat se kan duh tak zet a ni.